với hi December này sớm hi panga cùng sang này lại sớm hi panga này Hmangaih te Zalna hmun còn ship dia còn Thlanmual kan han ṭullo ani hi kan nu le pa thlan ani ti thei tam ṭullo khop mai ti zawng hi kan ti thei chu ani ta ni Hmangaih te Zalna ani hi ro ding a thlan ani ni hi sang ni paria ta boral khani dia kon Thlanmual la khang kan lo ma dia kon oi me te hian Thlanmual hi an ulu kan yang he nim po hi asang vak lo ve ni thi te tan po hian ti thei tam kan nei lo khop mai adam te po hian ti thei tam kan nei chuang lo ani ti hian an thlan fel han fan hi ni deuh to mai ti thei tam lo khop mai hi kapizon pipar chi ni thlan ani dia kon Thlanmual thlan thar lam zawk Thlanmual thar lam zawk la nei cái này bồiกันchung te thlan kan han ṭullo ni zai thiam radio artist upa arlal du ma thlan po hi an siam moi khop mai upa arlal du mate ke ni ai ro lu zawng mani seng zai le moya tui ho kan ni wang hian kan en kom ne le me ma hi lam pau hi Thlanmual thara lama po thar le zol lam kha ani lungphun phei hi chu ala lim chon hloma mang lo ni he lam poi Thlanmual thar lam tho kha la ni so ta son Thlanmual hi chu ṭullo chi po ni lo an nuam vak lo Thlanmual ṭullo hi chu ti ro le ro chuan vai ni dam lai zong te po hi eng tik nia mo eng wang mo ber chuan Thlanmual kan hun top kan lo mang do na Thlanmual hian kan ming ala chuang ve don chuti chumi ni wang chuan khovela lo duam viaute ro puina khovel ro puina lo be sei viau te hian om zia nei lo kan top na chu fit thum le fit ruk bia la hian ani don tho ni lai poi kan naw ke la chan dam thlan ani Thlanmual kal chu ngaihtuah lo tur hi kan ngaihtuah mo thil ṭullo deuh om ze om to si lo hian ngaihtuah na article thui du khop mai